Iran Supreme Leader thar Ayatollah Mojtaba Khamenei chu avoi khatna tan atrong chuak veta a hmelero ala inlan lawa achunga hian engemaw taka thleng nia rinna alian ta hle athu chu hi Iran media te chuan an puang zara phubalak na lam asoi deuh ber atarlan danin tuna an buaina ber Strait of Hormuz chu khar chhun zom turaniang atea hei hi tuna khovel ngai chan ber pakhatane chubaka chuan an chevel Gulf rama US pai mun zong zong te chu khar vek turania chutini lo chuan kan bei chhun zom zelang atea Gulf ram te chu America ven himna to lo turina cha an ven himna hi dot ba kani love tina soyane Khamenei hian Arab ram te laka Iranin cheta tho chu chhun zomani tur thu apuang tel boka hei hi an thenom ram te norna ta na manatum wangane hebaka hian Israel le US te chetna wanga nunna chan te laka phubala kani tur thu asoi tel bok Khamenei hi mi pui ma a halain lan mi alawa TV a athucha asoi lai tak ngel po alalangai heklo boka an Supreme Leader atana thlanani nuwa khan anram mi pui tam takin alakarin nomna lan tirna tan teran khopuya an chua khoma heta po hian mu tur omle chuang lawa British chanchin bu pakhat dasanina tarlan danin mostaba hi ni khoshelovina oma ake achanin hliam puya tuar ninan tarlanga Iran atanga ral tlan te chuan anrama mi te an bepopa chutatang chuan achanchin hi an thethei niin dasan chuan asoya tuna thu chua an siampo hi adin mun chetak mai thupan tumna nina soitel bokane antarlan zeldanin mostaba hi Sina University damdoi ina enkolme kaneya he damdoi in hi midang tlopo theilo tura khar khip mak kani to bok mostaba hian US le Israel te chetna hliam puya tuara ake pakhat chu tanani toa athin le pumte po achelea ni khoshelovina ommek ninan soya anthulak na hi internet irana alo omlo boknen an finfia hleithei big lo thungane wantlang ma a in lan mi lo chan hi a omna thupan tumwangani theya mase Israel lam chuan hliam tuar ninan soive thunga US nena anchet ni masaber apa thini February ni somni pariata khan a hliam telve ngal ninan soya Iran official thren khat point an how to pa ber hian hliam tuara mun hima enkolmek niin media dang te chuan antar lang tel bokane Israel sipai te chuan Supreme Leader ni main mostaba hian hliam ator to thule engtiang che in nge annat te ro chu hria theni lo thuan soya a hliam ti hi chu Iran state media IRNA te puan zardana tang hian arin thiam thei bok indona a hliam lo tuar to tin Supreme Leader hin kowa tun hi indo ahma chon masak ber trumaneya ahma Iraq nena an indona khachuan atel lem lowa hliam anei chan tur om lem lowane mostaba hi ahma po in langlo lama chechi ania hetia ama in lan lova thua chua hi achin dan phung tur nge neya an soyangin hliam puya tuar tak tak te ro chu nem nge hlei thei alani lawa athu chuwa Strait of Hormuz chungchang soyero US buaina ani chawmeka Iran indona hi reita ko thei ani lem lawa top thut theila ani bok hek lawa khir deuh mayane reita ko theilo chan lian ber chu tuial thei manane nimin pia khan tuial thei phur long kalna puiber Strait of Hormuz a long lian pathum beyan neya atitu hi hriat chiani lo ma se thilom dana tangin Iran lam chet na ani rinom bera long vewa khi anla chol thuap maya tuial thein dailo na chu ram then khata langlem lo ma sela aman aniam tak tak theilo zem khat dollar za vela te ahan kai le to indona hi akal chhun zom zela Strait of Hormuz a long ankal theilo zela ni chuan khovel pum economy atuar zelanga ngai ole turin hun rei taka du don ani ti hi chut mi ta soidan ane
International Energy Agency IEA chuan nimin pia ve khan tuial thei da khol sa zem makta duai zali zet mai chu economy lama indona in a ngong tur ve na tan man turin antea he polatel ram somthum pahni te chuan unreserved te an chua meka heti chung hian tuial thei man hian san lam apan tual hei hian tuial thei kalkong Strait of Hormuz te Gulf from te tuial theia an poimona alantir viawane Strait of Hormuz a hian indau ma kha chuan chorwalin nitin tuial thei hi zem makta duai som ni vel aveiwak zia hei hi khovel chom tu ani tak meu IEA in zem makta duai zali a reserve atanga achua hi tamtham via wangin langma se Strait of Hormuz a nisom ni chunga tuial thei veiwak zat nen hian ainang deuh thuaka reserve hian reitak hadai don lo khovel puma nikhata tuial thei hi zem makta duai zavel manralania hetia reserve manani chung hian aman hi atla hniam hlei thei lawane Gulf from te hian tuial thein khovelan chom hle boka entirnan South Korea tuial thei in nga na ber pakha chu Saudi Arabia ram tuial thei ania Asia ram phei hi chuan tuna anin dona hi kan tuar na zola Philippines Thailand le Vietnam ate chuan tuial thei la turin thui takin tlarangai to Thailand ate phei chuan sarkar na thokte chu office kal lovin tuial thei ren chem nan in lama tanga na thok turin antea trulova zin le veiwak lo turin mi puiten thriatir boka Philippines point kar khata nili chunga tan na tho hun anti toy ve bokane tundin huna Gulf from te hian tuial thei hi an thon chuak lei theilo Iran beina antok ve renga nimin lama khan Iraq tuial thei phur long chu beyan nia hewang hian Iraq chuan tuial thei a thon chuana tamjok chu lo thei lova ati to pangaya Gulf from dang Qatar Kuwait UAE le Saudi Arabia te point athon chuan na hi nasatakin antitlem to a then chuan ni khata zem makta duai som ve lain nidanga in anthon chuak lema antuial thei thlit fim na te beyan ni bokawangin na a khailaka ngai ole tur chuan kartel emo thlatel te an ngai furdon bokane Gulf from le Strait of Hormuz poimona hi Iran chuan a hrechiang hlea tuial thei supply hi kanti khailak chuan khovel kan chok boi thei vekani antia ti chuan an beita chat reng boka hetui kong poimo taka hian US le athurul pui long veiwa kan rem ti lowang antia long hi veiwak an tlem tareng boka Gulf from telani se an buaina tok vel turin drone le missile mangin ala bei chun zom renga indona economy lam ngong dor turin tuna an dudan athleng chho tran tameka IRGC te chuan tuial theiman hi zem khata dollar zahni athleng thuayang an lati ta deuh le ngala indona hi an chhun zom zel ani chuan khovel chanchina tuial theiman tolai berle avan lai ber siaman tumme kane nimin pialama khan US sipai te chuan Strait of Hormuz a hian puak thei thil palpua chi chu Iran lamin kaman tuma andang ninan soya Iran hian tuinhnoya kalchi missile longkana ta na remchang zet maipo ayan chop nuala palpua chi ngat phei hi chu tundin hmuna chuan aral thuam nei that ber ani ta hialo me Strait of Hormuz a hian ankamani chuan longtan veiwa ngai na omdon lowa indona hi akal zel ani chuan zem khat dollar zahni akai hun athleng tak theidon ninan soi US chuan hei hi veng thongin Iran Navy te ti chiata tum vengar ngara ti cheviau to ma se tundin hmuna chuan long veiwak tana lau om tura che dan an la hreve zela US Navy ten long veiwak te hi himtaka he tui kong an paltlang pui thei ani lo chuan indona hian khovela tuial thei poimona tanga chutin reitak a o theidon lo niin zirmi te chuan an soi US Navy te hian himna an pe thei kherangem ti po hi achiang chuang lowa Strait of Hormuz hi Iran ram chhungang velani to tui hi chu borua ka lo in vena in all samdai zoka
ral thuam te po mantlom le cher zung thei an hmang ve thei to a chuwangin US tan chuan inven him na hi soimai ain akhir ve tai don ani US chuan indona hian karli velati ra a o an ring ani kha hemi chung hian khovel sum le pai din mun ati chewak lo tura an ngai te poni mela chuti lain indona in kar ni a o ta angong chuan khovel pum atuam tamek thungani cholsan ngot theila chu ani chuang hau lo bok Iran sarkar hi an kar phongani lo chuan an bei chan ber nuclear ral thuam cherle adanga nazokin an kal don tialang reng bok sia chubaka chuan tuial thei kai hnoya an poimona an lantir to hei hi rem changa an mang fawang ti hlauna om tel bokane Iran hi an alem lo US official te soidanin anin siam rem ve zungzunga nikoma ni som pahni chung anin do trum khan Iran chuan an missile ka chua lo ve na te chu US le khothang ram te hian anin dai lo hle tin ra chu ngala nikum khan invena ral thom zat ve lai mai chu an mang ngala siam chua le thak zung thei ani lo tian zir chuaka tuna an ral thuam thra an missile tamjok chua theilo ma se an por tho achan chu an drone le adang te hian na thok thra a inven na lam a hek hle an ni in an drone laka inveng te hian an dai rei lo jok theina lian taka om tin ria tlom mai an tum bik tlat lo ani tlom an tum lo lai takhi apoi mo lai indona cholsan thei lo ani na lai chu ni ta tlom tur hian ti ve fe ngai don ti po hun kal to thilom dan thlirin a ria theya Russia chuan an thenom ram lian lo tak mai ral thuam le thiam na an chom thrin Ukraine an runa ral thuam nei thazok le sipai nga zok han khai khin mai chuan thani khat nu leka an hne ngal mai anga ti thei tur kha tun thlengin an ngam hlei thei bik tlat lowa Ukraine hian ramdang puina an dong na sate me mai mase akoto patrana ni to chuan ram khat me ne hi chu anamai lo viau chu ni phot mai Iran sarkar chuan an tluk lo phot chuan US president in ne na kan change tiviau masela a hne tu zoka anin ngai don thowa chu ani na china om thena lai chu anla insiam tharin anla in cher thar le theitlat chuwangin Middle East boraka hian Iran thuneina po niaman tum tak ani chuan an sarkar hi an hne emo engti kongzong emo taka an thu hnuaya an da thei angai don in expert te chuan an soi US le Israelin mun sanga chuang an beisak to chungin Iran sarkar hi ngatere pangkar an lani ve bokane